Kala phuah hi sang ni som ni pa ni kum ma sa ka phuah kha ni a hei chau hi ke ma pura la phuah chu ko la ne ya ka ro ve em em ni lunglen ti zual turan ti la kha ni a sa nge cây cần lung min lên tu lại ta em môi ang ngayon karum kay val riang a hian ka au ni tin pan lai ro lai hun te kiran nan môi lâu liam tu rasiam tu rua o sing nun kalsiam katsiar thiam lâu pham khuahna cất hir bang thil lại ta em môi môi nghe lung lên ti zual turan runin tập tual kan kil lên rual kim min tu dang kan ngai lo suy lung rual zain kan ei kan in kan lim kan nui ho tri tu na ero zong thuan chẳng dấu ta o sinh nun calcium katsiar thiam lo pham khuahna zual turan chhuahna adang sak mel ton nan karala a then kan tha pia le thua riat nuaya to khom ni om the to ne mo chuak le mai se pan lai nun thiang lim kha o sing nun calcium katsiar thiam lo pham khuahna bang thil